Thlirtute chibai vek ule. Tun tumah chuan Mizote zinga thil thleng bawn leh rapthlak tih ila kan sawi sual kher lovang. Hetiang hi a thleng thei dawn emawn le tih khawp hman atanga beisei loh lutuk thil tun hnaiah inelna, inerna ni lovin inelna Mizote zingah a nasa em em a. Film industry thlengin man chawi a en tur chi hrang hrang a awm a. Chutih lai chuan kan zai mite pawh inelna a nasa chho a viewers neih tamah pawh Mizo hit charge thlengin tun hnaiah te pawh thil ah competition lawmman awm thei tur chi kha a awm thin a chumi a nih rual chuan hei Mizo te zingah Iangfela mahni lawka record bawn em em mai beisei loh lutuk thil record rawn siam thei khan tunah video dang a rawn dah leh a a channel ah kha record ropui tak mai kha a rawn khum leh ta riap mai a he thil thleng bawn lutuk hi kan sawi zui dawn a ni tun tumah hian kan thlir ho anga kan ngaithla ho anga tuna a video rawn dah thar ni lovin a hma mi ringawt pawh kha ah mizo mai ni lo sap zingah pawh react an awm hial a ni chuti khawp chuan a thleng thui a mite ngaihsan a hlawh a a thlirtu pawh an tam khawp mai a. Kar thum chhungin hei tuna kan hmuh ang hian mi nuai 31 chuangin an view riap mai a, Rebecca-i nena an zaina pawh hei pawh hi han chhut keuh keuh ta ila, kar thum chhunga mi nuai 31 chuangin an view chuan kar khatah mi nuai 10 chuang zelin an view tihna a ni a, a bawn hem hem khawp mai a kar khat kar khat chhunga mi nuai 10 chuang viewers nei thei kha chu an la mai lo hle a ni tih kha a chiang reng mai a. A bik takin Mizo ah phei chuan ah kan mihring neih zat te nen phei chuan mihring awm zat te nen phei hi chuan ah thil theih loh hial tluk a ngaih a ni a kan en tawh hnu pawh kan en nawn leh te pawh a ni tho ang a mahse Mizorama thil thlengah chuan tunlaiah chuan tiang ah a na mai lo a bawn a ni tawp mai. A hmasa lamah hian an record siam hmasak Rebecca Lallawmsangi nena an zaina kha insawi zau lawk ta ila, inthlir ho lawk ta ila, ah a beidawng ve hman lek lek thin a, mahse beiseina chhe te a neih chu chhi nung hram hramin ropui takin a rawn kham bek a, tunah chuan Mizo zaithiam zinga YouTube million view nei rang thei ber record a siam ta zak zak mai le tiin Rebecca Lallawmsangi a ropui tak zet an rawn ti a, Iangfela bakah hian Rebecca Lallawmsangi pawh hian fans tam tak a nei a, an pahnih fans neih belh bawm atang leh an hla thu kal hmang te a thluk te leh ah engkim mai khan mi a hip em avang khan viewers hi an ngah leh zual tih ila kan sawi sual kher lovang. Rebecca Lallawmsangi hian kan khua tih hla hmangin million view nei rang ber record a lo siam tawh a, he hla pawh hi kan hre theuhin a rinawm a, hei hi amah bawkin a rawn khum leh ta, Iangfela nena an tih chhuah mahni lawka mi hriat ka duh tih hla chuan ni ruk chhung lekin kan khua tih hla a sak hit em em mai chu a rawn khum ta a ni. Rebecca Lallawmsangi record a ropui a, Iangfela kher thawhpui a a thlang hi a tisual lo hle bawk a ni. Tin, kan hriat theuh angin he an video siam hi sawi neuh neuh leh a mipui atang te pawhin eng emaw neuh neuh a tam hle mai a. Amaherawh chu Rebecca Lallawmsangin thil nihna dik taka rawn sawi hi chuan a mipui ten kan lo rin ang kha lo ni leh hauh lo mai a. An inkarah hian relationship tha deuh mai a lo awm piah lamah eng boruak chhiamah a awm lo tih a chiang reng mai a. Rebecca Lallawmsangi chuan Iangfela a thawhpui chungchang heti hian a sawi a, Iangfela hi professionally a ka artist pui ka mi ngaihsan hun rei tawh tak atanga ka thian tha ni bawk a ni a, an nu nen hian kan relationship pawh a tha hle a ni. A pasal a support that zia hretu pawh ka ni a, chutih rual chuan he mi hla hi keima story base a min phuahsak liau liau a ni a, A bak chu ngaihtuah zui peih te tan aw tiin a thawhpui leh a hla tih chhuah chungchang a rawn sawi a. Nichina ka sawi ang deuh khan mi tam takin Rebecca-i pawh kha a dress vel kha kan lo hmu sexy viau a, ah eng emaw riau ah kan lo ngaih rual khan heti hian an pahnih inkarah ah in inlaichinna tha tak a lo awm piah lamah an music video siam lai thleng pawhin An sawi leh zel danah chuan Iangfela hi an nu in aw an bulah hian an nu te an lo awm ve thlap a ni, chutiang khawp chu nia ah mipui ten music video kan lo thlir leh kan lo en atang ringawt chuan khatiang ringawt kan ngaihtuahna dam deuh kha ti mai ang. He thu a rawn sawi atang phei chuan a awm lem lo a ni tih kha a chiang khawp mai a, Iangfela hi a bik takin hla siam thiam, hla phuah thiam a ni a, a hla thluk thleng hian tunlai thangthar tam tak te A huikhawm thiam hle a. Ni sarih chhung leka viewers 1 million view han chuang rep mai hi chu a na mai lo hle a ni. Tin ni china kan sawi ang khar tunah phei chuan 3 weeks ago a kal tawh a, kar thum chhungin a hma aiin a pui emaw tih mai turin mi nuai 31 chuangin an view riap mai a. Chumi awmzia chu kan sawi ang khan kar khatah mi nuai sawm chuangin an view zel a lo ngai a ni. A pui khawp mai. Kha video kha a na mai lo a, a pui kan ti viau a. Amaherawh chu a aia bawn Iangfela leh Zai Hau chhumin an rawn siam leh ta. Chu chu tunah hian kan ngaithla zui leh dawn a ni. Mahni record bawn em em mai rawn break thei Iangfela hi a ropui khawp mai. Kan ngaihthlak turte kan ngaihthlak tak tak hmain a pawina kan luh hmain hemi an video thar chungchanga Iangfela thuziah leh Mizo mipuite beiseina san zia kan thlir ho lawk dawn a ni. Iangfela hian he an video rawn dahna ama channel lamah hian comment lamah hian ti hian a rawn ziak a, Iangfela hian ninga chhunga million view kan nei thei hi kan va lawm ve, in mi support naah kan zavai aiawhin lawmthu ka lo sawi e. Zai, Elza, Smiley, U Boom leh midangte thawhpui in nuamin in va han ropui em ve aw. Support tlak a nung zel pawh ka lo tum ange aw tiin a rawn ziak a, ama theihna piah lamah a thawhpui te an tha tih a chiang a, Youngfella pawh a lawm thiam khawp mai a, chutih rual chuan pakhat ringawt tan thil tih theih a ni lo vangin ṭanrual hi a pawimawh ṭhin reng a ni. Tin, an comment na pakhatah hian 1 million views rang ber record break tura duh zawng he lamah aw an rawn ti a, hetah hian like tu hi 350 an awm a. Comment pakhat ve thungah hi chuan million views ring zawng zawng he lamah like keuh ang aw tiin a rawn sawi a. Hei pawh hi like tu an thahnem khawp mai a, 1.4 k mi 1100 chuangin million view ringin an like riap mai a. Heng mipuite beiseina leh rinna chu tunah hian a takin a lo thleng chho a. Iangfela chuan ama record siam ngei mai ni ruk chhung lek a, a record siam chu amah vekin tuna kan hmuh ang hian ninga chhungin a rawn break leh nghal a ni. Hei zet hi chu Mizo zingah chuan turu hem hem tak a ni tawp mai. Iangfela magic tih loh rual a ni lo. Iangfela leh Zai Hau Chhum leh Elza TV music video Val Senior min phu lo chuan YouTube a Mizote zinga million view nei rang ber record a siam leh ta a, record thar siam tur hian ni nga chiah an mamawh a ni. Hei zet hi chu Mizo zingah chuan turu hem hem tak a ni ringawt mai. Iangfela magic tih loh rual a ni lo. Iangfela ropui zia sawi a ngai leh thin. Artist danglam mi talent nei tha bik tak chu a ni chiang e. Rebecca Lallawmsangi nena an sak. Hriat ka duh tih hla khan ni ruk chhung lekin million view an rawn nei a, Mizo zinga mak ta duai khat entu nei rang ber record an rawn siam a nih kha. He an record duhawm tak hi Iangfela bawk hian a rawn khum leh a. Tun tuma record a rawn siampui erawh hi chu kan hria theuh angin zai hau chhum a ni thung. A thawhpui apiang chawisanin an awm a ni ber mai. Chutih rual chuan zai hau chhum dah hniam chi a ni hauh lo thung. A ni tluka artist hu hangah an awm bik kher lo ang. Tunlai artist lar pahnih thawk dunin record thar an rawn siam hi thil mak a ni hran lo. Val senior min phu lo tih hla pawh hi Iangfela phuah bawk a ni a. A hma mi Rebecca-i nena an sak hriat ka duh tih hla pawh kha Iangfela phuah tho a ni tih kan hriat tawh kha. A hma a hla sak ho te leh a hla phuah thenkhat te pawh viewers nei tha tak tak a ni hlawm a. Tun hnai a rawn phuah pahnih phei chu a hit rem rem hle tih chu sawi ngai loin kan hre theuh awm e. Hun han kal leh hret se Iangfila hian eng boruak tak rawn thap chho leh ang mawle. Eng hla hit nge record a rawn siampui leh dawn tih chu mipuite thlir leh ngaihchan mek a ni mek zel a ni.